An lai hian lal pakhat nupui pali nei hi a awma. A nupui pali te chu an vai chuan a hmangai em a nima sela a nupui pali na chu a duat hle a. Thil hlu le mantau tak tak a pe thina. A du sak bikin thil tha tha a ti sak thin boka. A nupui pathum na chu a hmel tha hle a then om ram te laka po chuan a chuang thin le. A nupui pahnih na chu a felin a fing hle a. Lal chuan puaina a nei chang po in. A nupui pahnih na hnena chuan kalin thuron a la thina. A nupui pakhat na chu a rin om hle a lal hrisel na re ro hlu te en kol tu ani boka. Ma se lal chuan a nupui pakhat na chu a ngai sak lo hle a. Nikhat chu thi ngamin lalpa chu anata a. Tuna nupui pali ka neya ma se ka thi chuan keima chawin ka om don sia tin a ngai tu a. A nupui pali na chu a kawa ka hmangai ber che a ka thi huna ka bula kalin ka kopui ila ni theyangem tin a zota. A nupui pali na chuan theilawang tin a kalsan le maya. Lal chu alung a hnur hle a. A nupui pathum na po chuan ti hian a soi ve le a. Ka theilawang ka nun hi nuam ka ti a. I thi hnuwa pasal dang ka nei le mayang tin. Lal chuan a nupui pahnih na chu a zot ve le a. Ani po chuan ka theilawang tun tumai hi chuan ka pui thei to lo che ani a ti ta a. Lal chu alung a che hle a. Pawna tang chuan o pakhat hian ka zuyang che khoya po kalla a ron ti a. Lal chuan a han ena a nupui pakhat na cher che tak le mitmeng dul rei chu a hmu a. Khati hun chung zong khan ka lo ngai sak ngai lo che a tin a in chhir thu lal chuan a soya. Tu te pon lal nupui pali ang chu kan nei thawa. A pali na chuan kan taksa a en tira. Kan nun pumin kan taksalan moina turin kan buaya ma se kan thi hun chuan engma lo mai ani don si. Pathum na chuan kan nei ro sum te a en tira. Ma se kan thi hun chuan midang ta ani vek don si. A pahnih na chuan kan chung te le thian te a en tira. Kan bula om reng thin ma se. Kan vuina le thlan thleng bak min zui thei si lo. Pakhat na chuan kan thlarau a en tir thunga. Taksa moina le kan nei ro sum te fin na zong te chu thlarau chuan a hnol theya. Kan thlarau hi ani khoya po min zui tu tur chu. He khovela hian hlim le nuam takin kan nung thina kan thlarau elo kan thei hil thin. Thil dang zong a in kan thlarau hi kan ngai poimo tur ani a. Tuna khan chom thala ngai sakla kan thi hnu po a min zui thei tu ani hrengreng bokro.